GE chuan alaka alauti swal to te a chance voi khatal pele sham tura atile taka chuan jiajini po in GE chu alamangai ve reng bok nen akut chu zoimuangin apeve a ma se GE chu borua ka aral ta riai ria ya engkim kha aswang to na le ami thla vek alo ni a GE po jiajini shanghai le le taka chuan a thei topin aril ru ne sakle a nei le le ngei chu atum ru hle a jiajini nu dora te chuan kalchelin a thein a pianga chuan a puya a tirin jiajini chuan ngai thei lo viang ma se a horeng thei ta bik law tlem tlemin a ngai sak chho ve zela jiajini nu po in jiajini chuan GE chu a du to lo thu soi ma se a bula a chuan a hlim ti mu in a lo ha dam ve hle a chu baka kumthum chunga a lo hlanin GE yan kalsan mai lawin a lo ngai sak dan le a dora a lo pui chin dan te a sha chho zela anu le GE po chu anin ngai na to hle ti te sha chhowin a ril ru po chu anem ve le tatul tula Mr. W nen po la in berengin GE ani ti shelawin a pasal hlui ne na anin karte chu a share ve zela jiajini chuan thil tam tak soi puin GE po in anin kar a that le theinan Mr. W ang chuan alo soi pui ve zel bok jiajini po chuan a pasal hlui chu chance voi khatal pek le chu tha a sha ta wangin Mr. W chu a ngai dana zota ma se GE chu alo muthluk mana wangin a phone a thlona lama sticker no ti chu a met pala alo thon tabok nen jiajini po in nun thara bulchan adu puya nga yin angai dan chu a thlak vele ta zoka atuka GE yan jiajini ne na anin text na chu en le tin alo muthluk kher kher chu poya ti hle a rangzeta jiajini chu text le ngalin zanlam kha amuthluk wangani thule ti pal thil liaw liaw wa sticker kha thona ni thu chu avasoya ma se jiajini chuan angai dan chu acha ati zok thule aril ru asyam fel to thu soin malam pana mithar to na bulchan atum to thu chu alo soi bur to GE ril ru halu tuk chuan Mr. W ang chuan in mu chu arot ta topa jiajini po in alo mu chak le ral khata changa alo ngai nat em ani wang chuan alo hnial phal bik lawa an pahnih chuan in mu in ma se GE yan Mr. W ani ti a soi ma chuan jiajini chuan anin kar chu a top tak tak to ti in a thei ngil thei lo ti chu apoma ma se an ne pahnih chu in kop thei ani to lo ti in an nau te kha a sha chwa ti ra kha thila khan dem top thei ani lo ti sha tho ma se a thin lungin adem tla thu so in GE po chuan engtianga na sa po in tum ma se jiajini ril ru chu a ni thei ring to lova Mr. W ani thu po chu a shil du talawa ma se jiajini ngai ven chu a ban san thei chuang lo jiajini po in GE yan en thareng chin ti sha in Dailan ne nun thar chanin anin kop nge ani ti rin tir tum chuan a beya GE po in jiajini le Dailan in zui lai chu mu fawin in nai mel taka anin ko a mu ta ka phei chuan in sum thei lovin ava in rol tange nge a ma se jiajini chuan lo hau shepin nun thar chan to a Dailan nen chuan anin kop nge to a chutia anin kara boina thlen zonga khosa to lo tur chuan alo shil ta boka Dailan chuan jiajini chu anin thleng thla ho in jiajini chuan apuya wangin lom thu chu a shil la in Dailan chuan an pahnih chuan in kop tak tak a du thu alo soya jiajini chu mana changin alo ngai ven reng to thu a soi boka ma se jiajini chuan Dailan chu a chan ang chi a en awangin chan na apelo thunga Dailan po in zebring cha tilawin ana chu a inawa mu in engkim chu a shila a unau pa ani thule an no pan la ya a bodan te hun rei tak chung a zon to thu te soin an chung ko thalak te chu a mu a ana po in a unau pa ani ti a sha ta ka chuan ama ngai sak tu chung ko ala nei ve chu alom hle a ama fa ala tu ten an ngai sak lo em wangin alo mal tat rei to a chutia a chung ko dik taka mu chu a hlim ve hle bok
WeChat lama Jiajini chu GE nen chuan la in bezelin Mr. W ang chuan GE po chuan ala bezela Jiajini po chuan angai na to hle a Dailan nen anin ngai zon tak tak lo thu le a pasal hlui nokyan na na ti chawani thu te chu a shil ve boka GE chuan in hmurot le in Jiajini po in Mr. W chu angai na to ti a phabik lawa GE nen anin kara top to a midang nen bulan chan do na ni chuan ama ne na bul chan chu adu thu chu asoya ma se anin hmuna hmun tura va thlen chuan GE ni lawin Dailan zok chu alo oma Jiajinin Mr. W ni MT a azo chuan Dailan chuan ani thu soin kumthum chung khan alo du reng to china ma se ani chuan chian ang chawa en china wangin atilang ve ngam lo ti in soya chu wangin midang angin abeta ani ti in a shil boka abuma wangin ngaidam chu adil zui bok Jiajini po in Dailan po lo ni ma se Mr. W chu angai na dan ngai reng ti soin apom vek thu shilin akwa zui ta bok an pe achang chuan GE chuan lo thli rengin Jiajini chu nei le tum tlat ai chuan a hlim na tur chu pan tir mai chu adu ta zoka Mr. W ni ti a sha chuan a be seina ati cha saknon le don ti sha in Dailan chu a aya lo om tir zokin an pahni anun bul chan tir chu atum ta zoka GE chuan Dailan chu Mr. W ani nuwa athil ti sakle a sha tur poimu ang ang te chu a shela Jiajini chu hlim taka siam turin a cha bok GE po ananin in kop chale lo ma se ana zok chuan nai dan chu ala zong renga Dailan le Jiajini te po in zui chawin ana le Dailan te po una wan ni ti an she chawa an ril ru chu la min lo viau ma se anin kar chu ti to pa chaber ti in ti to plen tum chuan an bei ve zel bok Jiajini po in Dailan chu Mr. W ani to te sha in WeChat lama anin bezom talawa ma se Mr. W akia nga a om reng chunga anin biak lawa wanga ama a kim lo om ta ang tlata asya chu makati in a in sha thiam lo hle a Dailana Mr. W anga akia nga a om a yin anin mu ma a anin text chin like ha nuama ti zok ti chu a shebok Siki le anson te po in neyin Jiajini le GE te chu shat pui tuwa chang nga lin hun hlim om takan manga Dailan po in chutia nga ama ni lo anganuna dot manga Jiajini kia nga om chu she om ti in anin kar chu chian anga let le chu arela Jiajini po chuan alo hnial bik lo Dailan chu mi pa fel tak ni ma se alaka chuan feelings a nei thei bik lo ti chu a she chiang ani chu ai chuan anun thara bula chan don ani po in mi thar la lut lawin ama zok chu ril ru ti thoven nan ram fanga zin chu atum ta zoka akal ma in GE yapi in run bia in voi khatal an ma ni mutu rakal ve turin aron so ma Jiajini po in akal ma ti in atlo ve bok akal ma in an naute room tura an siam te khatlo in chuta chuan kumthum chunga GE yan a hun lo man dan le an naute an chan tak laka a in thiam lo na te Jiajini azon kwal dan le Mr. W anga an lo in biak na le an sul nu zong song alo da chat chu mu chuakin Jiajini chu a ril ru no chuakin a chap ve hiala mi padang laka alo luang liam char charemo ati lai po in chu mi pa chu GE bok alo ni le ti a she chuaka Dailan Mr. W anga a shat nu po a ama a ruak tlata in shat na te kha Mr. W zok chu GE ani wang ti a she thiam chawa GE chu ala thlahlel renga ala thla hlen theilo zia chu a she chuak bok Dailan po in ana chanchina chui zel na a Jiajini le GE in kara thudik lo zam kwal tu ani ti le kumthum liam ta a anin nei contract su tan tum an sut lo chana khan a in rol ti te chu a she chuaka ana chu a farnu ni ma se diklo taka thil ti a midang ril ru ati na sakle chutia nga boina asem chu ngoiliam sak thei mai bik lovin GE le Jiajini in kar a shat ve vek wangin thudik chu soi chuang ngei chu atuma ana bia in athil ti diklo a soi chuak don ti a shil chuan ana chuan alo rem ti lawa
jiajini akal bo to dona ge chu anei thei to don ti soin engma soi chuak lo sham tur chuan angin lom loma ma se dailan chuan ge mutura kal chu atum ta tho ge na thona athlen chuan ana po ama dang turin lo kal ve boka a mela chuan dailan chuan engma soi lo se ati hle a ma se ge chu engkim shil ta thawin jiajini nen in nei hlen an tumna contract ana in alo thlak thleng sakdan te chu a shil veka ge po in Hungary ya jiajinin anna angai poimo zok anga a shat tla chan te po chu a sha thiam chawa kha le chen kha jiajinin diklo taka a shat wanga hwa ani ti po chu a sha chuak bok dailan chuan jiajini chu a chwa chep to thu chu a soya ge po in jiajini dang turin man mo zetin airport lam chu a pan tangal bok ana po chuan a thil ti diklo te chu sha chuakin dailan hna chuan ngai damadila amal em wangin ge kha akyanga omse adua ma se tuna chuan a unau pa akyanga ama chanpui reng turin om to a midang ama mo to lo thu chu soin an unau chuan anin kwa ve ta bok ge chu airport a thlen chuan jiajini chu a chhunga alo lut man to a jiajini chu coding ma se a thu soi ngai thlak sak du to lowin alu san ta thawa ma se ana in message lo thonin engkema ati dik lo ani thu soin an contract alo thlak thleng sak dan te thleng chuan a shila jiajinin engkim a sha ta ka chuan a ril ru thlakin ge chu a zui le a coding ta chot ti chuan kumthum chunga an lo in chen shan chan kha bum na wang mai mai ani ti in sha chuak dunin ge chuan kumthum kalta khan in chen alo du mia lawa in nei hlen alo du zok ti a sha le zel wang chuan an pahni chuan om shan tum to lawin hlim taka chen dun chu an tum ta zoka ti chuan an pahni chuan an chian te le chung le khat te hma a in nei chale in hlim taka an nun man mek le an mahun mang chho turin bul an chan chale ta bok a top ta